Leilet thlama lo te thiltawn mak tak mai chu bai zo than kima he thil hi kumsang ni le pariat kuma kan thiltawn dai to kha niya hun po anokal tam ve ta viu mai he tiang thil kan ton hun lai hian ke hi aizo lampanga kaum deuh chara ma se school chol lai te ania wangin kan kholam panga chuan kan ho chowa kumthar lampanga chuan zirna te chu chunjom ve zel ka du don sia wangin chumi tum chuan poisa kemani chung koin har satna kan to ve bok nen in hlona tur te chu ka jong kual ta ni chuta chuan Roliana chuan kan kho thenom te ta Leilet chu a lei thara an thlam pel te chu thom that adu ti chu ka ria a papa te nen chuan kanin kom ve zo zo thina tlai kha chu a papa te ho nen chuan kanin mu hu tan lo maya chumi tum chuan in hlona tur chu an nei tak tak lo te ka zo ta ni ani chuan kapa bula ka lo soyanga alangai ti tla chuan ka ria ma se angai ni point nak tu vela hian arialu vel angai to ngal mai the ni atia ke po chuan mino soi sak ngei tur chung ka hril ta bok ti chuan thlaya chuan kanin lampanga chuan ka ho ta zan riakte kanei khama nula rim tur chuan ka chuaw ve ngal zat bok Roliana papa nen chuan nula rim na chuan kanin mule ta ani chuan in hlona tur chu om thu te zinga tu thonei khama an motorin in hlo tur te chu apai min hroi ngal don thu te chu min hril ngal suama nula rim na chu tianga in hlona tur hain hril ton vel chu anuam lo du ang reng khop mai ma se kan mo na kha asa ni ma wangin duang thlapin thil chu ti theini hek lo le ti chuan zana chuan dar somrik ma velin ka hoa kamu tanga la atu zinga chuan zingdar sari vela ka thoba kanu chuan erong chu along bol min deuh vek to ti chuan ka mai te kan in phi hara kama mo turangang te chu ka pai lut ve ngal boka tu nge kain lo pui don po chu ka hre chuang lo bani tu chuan kanei ma deuh chuan Roliana chu kanin chunga chuna ron lu ta e kha zowa I tho to mo voin kha I thian pa khan ni jana khan in lo na I du ni kha na soi sia kan lo ringot mai che nia tuma midang kan som to lo banio aron tia ke po chuan karin ngam tho te chu ka lo hril ta nga la tu nge in hlona chuan ka tho pui don ti te ka zot ngal bok ani chuan ipusap moi na ho chunga I patlanga po atel do na in pathumin cholkar khat vel in ria chuan in zo thei mayang atia a phai re na hi chu kan no pan nai de win lui kan kal tumin kan kal tlang ve towa ari roi chuan ka hrebe dewa ma se he tianga kan han puitlin chhautak nuwa hian ti mai te ang voi khat ma ka kal le ta lowa atlang rom dan vele ro chu kalami thla thei tiang vel chawani kongpui hian a chhak deuh kilometer khat vel alo mang ti thleng hian a po lowa chulai chin chu ke in chuk thla ka ngai thong Roliana po chu anin lampanga chuan ho vele ta ke ni po chuan tu thuan te chu kan bara ele in tur vel te chu engma kin angai lowa kan mo tur chau chu ken angai ni Roliana te hi an chunga chan chen hi kan ta dang ma sanga pangil nei tak mai he niya in hlona tur an nei em lo po hian min mang anga in hlona tur han din hi chuan poisa te nakina thaba tlak tur te hian alo pele tok mai thina hun rei tak chung chu kan khotlanga po hian BC chairman te ani to thina arorel hun chung hian vui vai po hi an tlem thin khop mai tin in hlona tura po hian ama mo big turang te hi a thliar sanga anma mo dana zirzen hian du sak zong hi anei ve deuh thin bok tu thon bar khama chuan Roliana te lampanga chuan ke po ka pheya an jeep motor upave to taka chuan kamut bu karialu na tur te le kabung bel vel te kamamo ang ka khung khom ho chu ka hlang ka ya anu loka chuan pusap moi le patlanga po chu anon thleng ve ngal bok kan chu khan dar ko le chan ve apel vel cha o me motor chuan kan tlan zela dar kar khat vel kong che taka kan tlan thlang bo nuwa chuan atopa chuan Roliana te phai peng chu kan thleng ta
chung lai vel chu kan kal ve hun lai chuan ke kong vek ani thina tuna chuan jibro tin eng tin mo khotlang hroi tu ten an lai tlang ta motor po thal lai chuan alo lut ve thei do lo ni kan bo ro te chu kan hlang thla sang sanga mani ma motor kana theu ba ka kan ria chunga kan nei tur bo pai le kan chom he vel te chu kan pulu thalu lu ka patlang hi rongbol thol de ber ani kan ring ta ani hi khotlang huwa po e rongbol thiam thia ti thang ve hat ani wangin akuda chuan engkim chu om deuh chot karinga phaya chuan kan thleng thla a mun ma vel chu thlasik boruak ani chho to bok nen aro de uru maya akuda chuan cement manga siam tuizem hi alo oma chhina nei lem lo thong a thuk bak lo hrim boka patlingom thleng vel chawa thuk ania ka thleng thlau chuan alum hi kan ti mai khopa kan kallum thla bok nen kan ri thla phian mai bok nen tho chu asave phat mai Roliana po chu ron chuk thla ve zela thlam chu anei tu ma sa te chuan a ban vel chu an thing man alo moi to wangin chung vel chu thla ka abang vel te po thla ka du tho chu soya ma se ke mani kanam ngal do na wangin khoi chu asol viu don lo ti po a hria thei mai bok ti dan tur te min hril zon nuwa chon ni po chu kholang pangpan chuan a ho ve le tamaya ke ni po chuan chu mitlai lampang a chuan engma chu kan thok ta lem lo wa chung lai thlam bul vel te chu kan sam fai ta vel mai ani achak vel po hi main anu dalu sa vek to wangin engma han thiar chop le ngai om lem lo wa ti chuan ke chu thlam ko ta tuitlinga chuan ka chenge ka watia a tui chu khwalum te reng nen alo hit em maya rei po cheng lo chuan kein hul soka thlama chuan ka pheile tamai ani chuizana chuan engma ton kan nei lem lo wa ngai han ti thalo tur thomei po hriat kan nei lo wa atu jing chu kholo wara nileng mai chuan thlam ban thlak tur vel te chu kan boi puya kein a thia lampang kalo na pusa pale patlang ate chuan a ban tur chu an lo boi pui bok han thia pum hlum thei ani lo wang chuan chet po chu a sak khop maya thlam chu tluk mai lo nan thin do ma sak zel chu ngai thin boka a boi thlau ve viu mai ti chuan ban pakhat le tlem chu kan zo mana a pahni nei ro chu kan zo fel man chi lo wa zana chuan mut nok thei tok tur vel chuan kan boi pui fel manani zan chu lo nia bo ruak chu a mani ang lo tak chuan zana phei chona hit war maya thlam bang chu tlema zong kan thria kuak kan phui le tak man si lo oma wangin thila chu a thodeu heu mai le ngal avot ka til tuk chu zanri kan bar khama chuan mutna ka bakai phara rizai chu ka sin deuh hlun mai patlang le pasa pa chuan tap chaka heron thu phei vela hei melum hiron ai velo lo ro antia ma se paterwal pui bula han thut ve ku kha kein thlasung ve deuh bok nen phei da lo chuan mutna ka kai pharlama chuan kom taring zo kani tunlai ang ten mobile phone ti vel hanrialo pui tur ha kan nei lem lo wa an ti chu kalo ngai thlarenga akar laka chuan zona eng mo hi ka zot ve zau thin ti mai lo chu thu chu ka soi tlem khop mai ani pani chu chung khat pa ve ani to boka hanlem ve zeu te po hin chinga chumi tlai lampanga po chuan an pani chuan lui lampang ko ma chuan anin zui thla aron chhole lampang chu an bo ruak chu adang lam khop mai engimo tak chu an zuk in ani ti a hriat khop maya zanria te po chu karinai den an ei nema ti chuan zan chu tlai ta zela dar college an ve bor vela chuan kan vai chuan kan mutani anni pani chu an kai ve deuh boka ma taka chuan an mu hil tamaya chumi zan chu vot ka te ma wang chuan kamu hil lei thei lo wa ka har deuh sek mai upain ngarmut antiang deuh han kaum ni ma in ka hria chutia muhil chi sira kom lai vel chuan kota tui khuwa chuan mihring tui kan han chenga kan zuang thlari bura tui vel kan han beng per chakang thom hi aron ri chuak ta phut mai ni chu karin lo lutuk lampang atanga thom ron chuak kani wang chuan ka har zok maya tunge niango katia kamut puite panila chu tu ma chu tho chuak anam lo ti hriat tak mai hian
kabula chuan an munar suk mai si makkati khop maya ramsa zan lampanga chachong chi te hi nianga tuya chuan atlaluta nianga hanti donin ashram thomi mo e po hria turong bok si lowa ngai thabak lo chung chuan si det patlang lubula in chhop chu kala chuaka thlam kong khar chu dim te hen ga hong ka wa tuyom na lampang chu ka ba chhun ta lom chuta chuan engma ka ba malowa tui po chu engtin ma han fo nei po chu om lo wani chu amalu khan khatiang khop khan thong om na sa ni sia engting nge tui phone te chu lo re vek man le katia amakati khop mai ramsa po chu lo ni ta te reng se tui phone alo top te mai kha thil mak tak chu ani hrim mai leka le ra chon ka bading chuaka zun ram te ka thiara pon bo ruak phei chu vote takani rei pom lo chuan thlam chunga chun ka lut le ta nga la ti chuan tos lai chu ada na nga ya ka da kamu le ta nga ni chutia ka mut nu rei vak lo wa chuan kai chu ka lo mu hil ve le thamaya zing lampang hani ta ome tia chuan thlang lampang lui kuam vela chun ni main ka hria mi naw thom ni om tak hi ka hria achang le aku de rui thina zan lampanga sanghaman tumani don chuwa ka ti maya ngai thado na em po ka nei lem lo ti chuan kamu hil ve le tamaya ka tho chuwa me kha chuan patlanga chuan e rel chu lo pe deuh diam to mai ano pang ber ka tho har ber mai chu ka in thlasung khop maya ma se ka ba tho chuwa chuan ani chuan kha thingpui hang te kha kalum so vek to kha in ro min lo tia kain ve mai bok kortai tlema zong an lo ken lu wangin ram hnoi kortai hanai vel phei chu tui du takani kaduai tam hi kai ji ale nga la tu chuan te kan bar zo chun chu mini ni leng mai chuan na chu kan thok le ta chu tianga chuna na kan tholai vel chuan an pani ti kara chuan zan lampang ka thiltawn chu ka soi chuak ve ka tia makan ti ve mel khop mai ma se patlanga chuan ram hnoi te hi chuan thomak pui hi tam thin ania amai ro chu fin fia zel hi a thanga ania then khat te hi chu kan mit dik lo wang te kan beng ri hriat na engemaw kan ngai tu na satlu tu ka wanga kal sual ta te hi alo ni mai thina lo lama la lo la fin fia zel thin ro min ti ta ni nileng mai chuan na chu kan thoka tlai lampang dar thum bor vela chuan kan ha tholai chu alak lo deuh wangin kan ban sana bangvel po chu kan thria chin ho kan thlang zo to na ho chu kan phui le nga la vek zel bok a chan chu zan lampanga chuan kei chau lo po ani pani po chuan vo tan lo ti ve thoba lo ni chu jana chuan ngai that lo na po nei lem lo chuan zan hun chu kan mang chho ve le ta zela zan ri bar kham ve le a chuan tap chaka chuan meilum kil thak chung chuan kan thu khoma an thlam hi mei tha in tia zet tura zawani awangin in chungang main a zawani tila ka sei sualom lo ve bongbel vel po hi anei tu masa te ta nge ni ton ni Roliana te hian alo zuk da lu ton man tur chu om nual mai hriam hrei lampang po du thu sama tha chu om bok loi phai rin na an man thin an kol ni om tak te thlam hnoya po hina om truk mai boka han mu mai chuan arab thlak lek zo kani ti chuan zan chu rei ta zel bok nen kan mu ve le ta kan mu te tanga rei bak lo a chuan ke chu kamu hil ve le tamaya kalau mu hil tui viau man ni turani enge nia tia karia puite pahni an besar sar thoma chuan ka hara kei po chu kanin thing hara an thu soi chu engma zot lem lo chuan kan ngai tha chianga enge mo tak thom hriat chu an lo nei ni ome patlanga chu pona tang chuan si det hen chuan aron lu ta khulaya khuan korkama khuna au wak sia tunge ni juk fi ka tum mole ti na ron soi ringota ama zing lampanga ka thom hria tang deuh reuh kha lo hriat chu anei ve ni chiang mai ka teril ruwa khamiro kha chu chhun lampanga kan ti na po khan ka soi chuak ho lo kha nia thilan lo tong ve chu a thang reng viu zo ke ka ti ta ni patling pahni karia pui ni boka lo lampanga chuna thok wak lo wa ma se mani chu thom han hria thine ro chuan anuam lo du ve viu mai atu jing lo ni chom patlanga bula chuan zan lampanga athom hriat chu ka zota ani chuan
khatia zunzung tur ka tho chua don lai takhana niya a hmain thom chu ka san pa po ni lova lui kuam hnai lampanga khan awa tre wak wak thom hi ka hria aw tang chon mei chiang ka ti khop mai zan lui kalan omanga anje sula ni don hi ka tia tap chak thleng so kap kal phei man do ka let lia ka si det nen ka tlan chuak ta ni leika tang son ka ba chuna ma se ka chun phak china chuan ara le lam thleng po chuan eng mi hring ma ka zuk mu lova mak ka ti khop mai si det ka balak do na ka tlan le lai thleng po khan aw roi thom chu kala hre renga ni sia ti chuan zun po zung mai te lo chuan thlam thlang lampanga phai tlang mora khon ka zuk dinga lui kam thla vel phul mun vel kho aron aw na ni in ka hria ka zuk chun ta lom tui mo hi akal liam zoi chu ka hmuwa thingbula chuna lut phei ni mai hian ka hria alandana chuan mei chia ang ka ti khop mai thianu tungei ni chanpuin ngayam ni hei thlama hian kan ri kania chanpuin ngai chon lo chho ro ka zuk tia ma se engtin ma miron chang lowa akal lut zau ka hmu chu ka hmu om chun ani ta ni ti chuan ke po chu mei dongin thlama karon le chho le ta ni kau thom vela khan ipusa pa hi alo harani yang tin zan lampanga thil thlen dan vel te chu min hrel suama amak ka tiang reng khop mai chutinga pui ngai ni om taka wak si te chu enga tinge le chutinga zuk auto po chuna ron chho mai lo le ka ti ve ni chumini chuan ni chu chhun lampanga sate ma wang chuan na po chu kan thok sot lo viu maya ban chu pusa pale patlanga chuan an boi pui deuh chara kero chuan ka ti thin ngai kan bunna zon ve na ban thlak tur ho chu kalo bo thia ta thing chuan ka do ngal zel bok thlasik ni sa hi chu asat na twe thine ma wang chuan phai ko ma phei chon lu chu hana du em maya thlam hnuai a hlim chin vel bora chuan kan pathum chuan to deuh mai hian kan che mai nisa thobik ni kha tu man pe lo le ni chu kan mang liam vele tamaya azan li na hanita hemizana kan thom hriat hi ni kan vai hina rualin kan hrele ta nga la makati le voin ni thleng maya ka beng ronga na cham reng mai chu zanria kan bar kham chau ti tang chuan thlam thlang deuh maya lui kuam top lampang atang chuan aw thom hi kan hria pasa ba chuan chu aw thom chu aranom le ta hatia kan vai mai chuan tu ber lampang chu kan pan pheya khua chu ala en deuh ri ruai awang chuan zuk mu mai chu kan in be sei ma se lui kam a fai lai china chuan tu ma reng zuk kan nei lova khua chu la eng deuh boka laulek lo chung khei po thlam thlanga phai mora chuan ka zuk tinga lui kuam vel chu kan en ta ni chuti lai reng po chuan aw thom chu kan la hria ramsa ram thom te hi ni lo mo ka tia uluzok chuan ramsa ram thom ani ring chuan ka beng chu kan chhideuh ngial thina ramsa ram thom chu anin ka hretlat lo mihring engemaw taksoi chunga kan aw vel ruai hi ang ka ti ber maya ma se athu soi ro chu mizo chunga kan hriatang hian ka hre hau lo maya kho chak lampang tong ang ka ti viau mai makti deuh tak chuan ke po chu ka chhole tamaya minute nga vel don mai chu tinga aw nuwa chuan thom chu are vele tamai ani tham chunga chuan ka lut chhawa khua chu aron thim ti tang hal mai boka khua chu aron vot nga lem em mai bok kan pathum chuan tapa chuan mei ai chung chuan kan ti ya keipo pa terwal bula om chu ka zak tawak lo mei zial te chu ka zove pat maya chutia kan ti tui viu lai zandar kwa ari hnai viu to ome tia chuan thlam kot mai tui khuwa bok chuan mihring zuang lu ta tui beng per wakang thom chu aron ri chuak le ta kan pathum chuan mut po kan lamu lowa kan hre chiang viu mai kong khar lampang chu kan hoi thap maya patlanga bok chu atho masa bera tang lea kong khar chu zu khonga tu tenge tina ba aw ngal bok ke po chu si te ni nu tang chuan katlan pheya leika tang chuan tui zeum na lai vel chu kan han ena tuimo tak chu chumi tum chuan chengan omani ti hriat deuh mai hian tui chu ana phok lap mai khatiang khoparang khan patlanga kha abodak phei ngal kha ni sia
khua chu thim to ma se thla chu ron lan chun zom mai awangin chung lai vel po chu aba mu chian thei viu ania tuma aba mu anei tlat lo mai chu makati hle mai si de nen chuan kan chuak pheya chung lai bor vela nim trâu bù đeo nước phê về tết số chiang dọc chuan kan han ena chunga chuan le ro lai deuh chunga chuan mihring ke hnu nge mai ke hlapa tuya tanga chuaka le ro wara na hnu ni om tak mai chu lui kom lampang pan thla chuan om thata chuk mai ni chu ke thla kan hmu na lai zone hi fi som ve lai chu au thla me anu dewa chuan ke thla po chu atui ho chin chu aral ta ni yang apo tamaya makkan ti lom te sin chung lai kal thak na lai la chu an sam fai na ana rei lo bok ne han bi ruk na turin nim reng chu a tro bok si lo wa be dong tak chuan thlama chuan kan phele tangot mai ni chumi jana chuan chung lai phai kuam vena thilo thleng to chu hetiang hian an soi ta lom ke hi aizo lampanga le khazira kaum de ureng thina wangin kan khole chevel chanchin hi ka hretle mem ema tin tunlayang ten social media velte ana chak thalo bok ne thilhriat zung kha a harviu rengani patlanga chuan tlem lai dewa heng lai vela thil thleng wang te po kha ni ange ati supa ke chuan hria zom chak ti phasan mai hian enge thilrap thla de lo thleng to te ongem ni tin ka soya thokhat lai khan he phai nei tu masa te fa hi tuya tla an ti maya khomiluya khon nge tla ka henai thlam ko ta an tui kho hian ka hrelowa chu atlang thang thom chu ka hreveng e ya ma se engang mel pu nge ani ti le engang kumrol vel nge hani ti po engma ka lo hrelem lowa chung vel te po chu ni nge tin au thom kan hria thin te po hi fia ngai to lo mu kan nei don ka hreta chuang ho lo mai henglai suar thla vel hi urlai hian sanga man hian an kal vo to thina tin helai thlam ngak te ngei po hi cha sual lo om to thina ni ome nu pakhat chu tlai lampang to an pa nen chuan furain tran chho tia chuan lui khu dai kai tumin kholam pan chho an tumani oma chuta chuan an nu chu akera a pheta lok maya heti lai hian nau thalimi vel apai ni nan soi nge a ti chuan tui jang khau chuan alata atla hlum ta ni tina soi ta bok chumi te pahni thla vel chu chulai thlam le a che vela chuan thom ron nei tu bera chuan ke chuan ka ngai min ta mi mai bokani zan chu arei ta zel boka kan pathum chuan kan mu le ta thap mai thlam thlang lampang chu lampanga chuan kan lu kan hoya kan mutlar pheidal maya chuti lai chuan akil beramu pusapa aron rap pheya alaimu kei min ron rap lea patlanga amor beramu chu aron rak le ta bok kan pathum chuan kan oya thot maya kan thu chuak zuk mai bok min rap tu ke kha mihring ke nge ni hian ka hre boka chakwasan mai hin ron tlan phei ni mai ka hria thlam bang chu a khoilai ber nge po ka hrelo thlam chung chu hathim vek bok si ari deuh bur maya si de chuan arik na lai chu kan chun zom zat mai bok ma se sazu tak nial po mu kan nei lo ni chu min rap tu la kha sazu mai chu ani hau bok si lo dik tak chuan ka hriat dan chu mihring ke nge ani angai na kan hrelo lu tu chu kan thungoi ringot maya pasa pa chuan en thil nge mani phodon chu hei kan zo trep to a itur ram angu laklo te wa kan ho chho zongin ani tu te an hril hai lu tu kange baka motor khan kar to pa mer thruile don tho boka yom lui ram angu than boi aron tia ke po chuan patling anomani boka laudu bik lo chuan om zel chu ka ti thlutani chumi jana kan thiltawn ngot mai chuan karel ru chu luwa zana po chuan kamu thil chun jom thei ta reng lo kamu thil lan chuan engemaw tak thil thalo jok chu aron thleng mai ang ti chu ka hlawani amai ro chu chumi jana chuan engma thom hriat kan nei ta lem lowa atu jing khuwa chu lo wara amban ho chu kan thlakim ve towa ampang ho chu kan thlak lenga chu po achak lampang chu kan la thlanga arangwa kan kil phok mai don ani ome thil harsa hom lo boka
Mase tham chu akanga sakan ya wangin le tang chuan ban phak mai ni boxi lowa leilon te kan han siam chop te te ya ti chuan na chu chuna chuan kan tho chun zum le ta chon lampang dar khat vela chuan kan na chu kan zo fel ta der mai chumi zan bak chu ria kan ngai don ta lowa jingkara chuan Roliana chu miron hruai turin kan han cha lok diam bok atlaya ron chu thlak le kha chu khuate a thim to ba ka ha to nu lampanga tlang konga han chole nek mai kha kan bor don bok ne muang changa atuk lampanga chho cholo lo kha kan ti hluta zo kani zan chu lo nia zan ri te kan bar khama kan ti turangang te kan ti zowa kan ti le luam nuwa kan mo vele ta hemizan hi chu zandang angno tak mai chum bo rok chu alum ve riu mai hian ka hria ma se poni ro chu alum le wakin karing lo chak lampanga banga chuan arangwa kan wok be wang chuan tlemin atilum zual deuh nia ka ngaya kamu po chu kamu hil mai thailo kain le ton sek maya kholam pang chu kalo ve viu te poni ma na le chutia kamut min kar lai chuan thok le khata tham chu thina takin arun chem thu tang mai hian abang velte achung rangwa velte chu ari thuai maya a then lai acha ko palam pang deuh to te chu ari that mai bok kamut puite pani la chu an mo hil tu em mai le ngal chuti lai chuan tham chunga rangwa chu mihring kalan omomo ti mai tur hian ari kwal thiap reng maya a thom chu kamut huna tang chun ka ngai thlakar mai anu da wa chuan patin han khur thom ni om tak te chu in chunga tang chuan ka hria amak ka tile zual ngei mai ka ngai chu a thata chi lowa patlanga banda chu chu kha bande de ka a har theinan chuan kan sika voi thung voi li vel ka sik nuwa chuan aron har ve ta thlam chunga thomom chuan ni po chuan aron thebe ngal zata engram sange aron ti ngal bok arin dan takha chuan zanlam panga chawng chi mulam pang chi nimai tura aron ngai ve nimai hian ka hria ma se a thom chu mihring ke pen thom ang ka ti khop mai si de chuan kan han chuna rangwa gola te chu aron niam tharuk urop thei ni chu kan pahni chuan pona tang chuan wa fi kan tum ta lom thlam kongka kan wa hon don thleng mai po chuan thom chu ala om renga chuti lai chuan kan muna zon vel taka chuan ading ni hian kan hrebok thlam chung nan chian theina lai deuh thlam chak lampanga chuan kan tlan chowa si de chuan kan han chhun vela kan thoma chuan pusa pa chu aron har ve boka engen in ti don aron ti lung bok aron chuak ve mai boka thlam chung lampang kanin chu aron en hu mai kan pahni chuan thom kan hria dan vel te chu kan lo soya makati ve mel te sin amai ro chu engma chu mu kan nei talem lowa thlam chung thlang lampanga te chuan awmani lo mo tin aton chuan ding kan oma kan han chun kual vel thin khoila ya ma chuan mihring emo ramsai moi po chu kan hutatlat lo mai ni chu rangwa gola harap khuar ko thei kha chu mihring po ni lo sela ramsa po rilwe pa ngai takani rinom ma se chutiang reng ramsai mo mihring emo thlam chunga chuan kan han mutlat lo mai chu amakati na ti zual tu ni kan lut le tamaya kan muhil ve le tamai bok jing lampanga bok chuan thlam thlanga luiko ma bok chuan trap thom rap thlak de mai ron ri chuak le ta khuwa chu awar ti deuh to a ma se luiko vil takero chu ala lang chiang lu tuk lo a trap roi maya a chang le thlama tanga chak lampanga chuna trapa a hnu loka a trapa bang chau tia chuan thlang lampang amonga tang chuan chak lampang pan chuan aron trap chho le thina a thom inson rang theilu tuk mul mai chu ni makati chu ni chutiang taka chak chuan mihring chu kan kal thei don hau lo ti chu chiang takin ka hrebok si thlam tuk ber tang chuan kan hoi vel thina si det po man nga em lo hin ari roi chuna lo mu thei to ma se tu ma reng ka jok mutlat lo mai chuan makati na chu ati zualani ti chuan tu thon tur te chu keima chuan ka bol ve ka tia tui tang vak lo chuan ka bol pe ve maya ma deuh taka tu thuan chu kan bara dar kutlang vela chuan Roliana po chu amotoron tlan thla thom chu kan hreta ngala aron chuk thlak pe kher to do no wangin kan bungro kan ken ruang ang le hon ngai a sei ho te chu kan pu chho ta
minute som thung vel zet konga chuan chho zawng ni ra kan kal hnuah chuan motor alo din na chu kan han thleng chho ta ni hemi hnuah hian ke chu voi khatma Roliana te thlama hian ka kal le ta lowa khami tuma kan thiltawn kha an hmel le an pian phung mu pakhat ma nei lo mai la an thawm chhuar tang ringot po khan mani chawa tona ta na chuan ka du ho lo mai khami tuma kan thiltawn kha haram sa thil ti nge nianga mihring thil tin ni zo kang le Peter te thla kan hmu bai lal choi sanga tun tuma ka thil han ta lan tur hi a thlen na po hi a rei ve ta viu mai kumsang ni le pariat chho bor vela kan thiltawn to khania heti lai hian ke ni hi chung kom thei kan ni le lo wa kapa nen hian inrin nia vawk kan tal thina tin kanu hian arem rem thokin kan chung ko chu kanei ve tok tok ani ber mai ma se kapa ne siamin kumsang ni le som pathuma khan Indian Army a kalut ve ta hlo maya chuta chin chu pathian kai roina zara kan thil te engkim mai chu atluang chho ve ta pur mai he thil hi ka soi chhuwa du ngai lawania ma se tun hnuah hetiang Tawnhriat lampang te kan ngai thlak tak zo zawa hian mi ton naya a ho bik na hawmin ka hreta lowa kan soi chhuwa ve don ani ni khat chu zer top lai nia kapa chuan vawk tal tur chu tual vawk alo hmu hlau mai a hmun hma vel bo chu a hmain kapa chu alo vakal lok ve to boka chet vel po ol samarin thu te hasoya vawk chu inchi somni panga vel chu ani wangin thawma lutuk po ngai rin lo thu te chen chuan a soi bok ti chuan zan chu lo nia kan Pafa chuan vawk kan tal na tur veng aizol ko chhuwa veng pakhata chuan kanin phur pheya Maruti 800 trawng deuh tu mai hi kan nei ve thina chu chuan kan bung ro vel te vawk rona tul te kan phur phei truk maya kong chelai dewa phei chuan kanin sori phei truk truk maya ain thla hrunom net ling khop mai vawk kan tal na lai tur chu kan thleng pheya kongan hnuai chi a chuan in hnuai in la sak pum si lo a thlang lampang chu vawk volna ta na an lo mang hi lo nia chet vel chu kapa soidan taka alo ol sam phian mai ambul vel loka chuan tuipo man mai thei tur hian anei tu te chuan kan tan liu liu her ho mai turin pipe chu an lo zam thla lo nia vawk chu kan vot luwa a ko chung te kan haya kapa chuan a ko chung ho zong chu alo pa boi poya keima chuan muang chang ni vawk chu karo ta ni chuti lai chuan Peter te mai hi chulai in hnuai chuk thlak na stepa chuan aron chuk thla dan maya kan mei eng vela chuan ka ba mori ruai theya ma se ka thil ti lai ka ti lak lo em awang chuan ama po chu kalo en chiang lem hlei lo wa kapa omna lampanga chuan kal phei zel ti ro chiang takin ka hria kapa chuan alo bia iban thoma ve kan thoma beng cheng de wani mo ti ten ngai dam chu alo di la ma se chu Peter te chuan eng tin ma chang lo sol apar lampang tlema arong thing lampang deuh si te hi abat niang maya alo kalna lampanga chuan a phei le ta a kal liam thleng mai chuan kan Pafa chuan kanen reng ringot maya mak chu ka ti viu mai engemaw tak aron soi dona motia tunang huna khatiang ringota om tura aron thaw chhuwa peile ka tiril ro ni a chho hnu rei vak lowa chuan kan vawk tal na pa chu meng phak deuh chu op chung hin ron chuk thla kapa ne chuan an ti ti ya vawk karo zo to don lampanga chuan kapa chuan vawk nei tupa bula chuan Peter local kan hmu dan chung chang vel te chu kan soya ani chuan azo chik ta viu mai ain thuam dan eng kim kan hmu dan ang te kan soi hnuwa chuan heng lai hnaya chu tiang Peter avan om lo ve om chun la chu thlakhat ve liam ta khana boral dei to ni sia kanin pia lok ain hnoi zo ka so mun nia an phela kanin ep lampang lo zo ka mi so ni nge a tina soita ain thuam dan vel kan soi nen chuan kan vawk tal na pa chuan chu Peter te ain thuam thin dan nen chuan ai nanga ti ve viu mai a mel takero khat chu chianga kan lo en lem lo wangin kan hrelo wa apum ro le a thuam hno vel zong kha kan hre dan chu ni maya
asoidan manga chuan chutiang pitar chu anin bor vela chuan anom mi alovani ome khami tuma kan mi mu kha thlani tura kan ngai ngota thlasang muwa kai ngai ve mi mai ani